Phullen dai vau be par a nih hi a mawi lutuk. Tuna tlang dung kan hmuh mek hi mawm rang tlang a ni. Saw rangva in te thet thet saw luang pawn a nia khi lampang khi phuai buang a ni. E mawm rang tlang pawh kan hmu hnai khawp mai. Umm a han mawi ruih ruih em. Tuna kan awm mekna hi kulh kawn a ni a, kan naupan lai chuan field zau em em mai ni khan kan hre thin a, a chhak tlangah hianin biakin tlang a awm a, bahkhawr te kan zawng a, kan infiam a, kan let tawp tawp thin a ni. A va lunglen thlak tak em, a hmun hma te hi chu a hnim vek tawh a, rilru ah suangtuahna chuan kan naupan lai hun te. He lamah lo kal ru kawk in bo. Ka ngaihtuah lo thei lo va, ka khua va han har tak em. Khu lamah hnung lamah khuan Phulen khaw thar an kai thlakna a lang a, a lang chiang phak vak lo a nih khu. Min lo hrethiam ru ka lung a leng lutuk a ni. Hruaite pawh hi lo lang ve lawk sela lo bye bye rawh hruaite ngawi rawh aw umm Phulen tlangval fel takin min hruai rawn bye bye rawh ah tour guide tuna kan thlir mek hi Phulen chawlhhmun veng a ni Oriens company a kan hotunu boss Helen te inhlui hmun te kan thlir vel a nih hi umm. I thla kan lo la pa ke in chibai dawn pahin. Ya khawhar thlak lutuk. Aw nia heta kan awm lai khan kum ruk kum sarih vel lek kha kan la nia maw umm amaherawh chu kan hriat erawh chu kan hre chiang lutuk tho a a zawng a za kha kan hre lo deuh a maw ka pa hi ni kum khan a boral a maw sawti lai lal chhungkaw lung dawh ah khan a lung kan rawn dah ve a umm nia a lung len thlak lutuk a hei umm khitah i lungphun te kan han tlawh a maw. Khan a lunglen thlak lutuk kulh kawn te kan naupan lai ringawt kha rilru in a hre lo thei lo a maw tun chuan a hnim vek tawh ta umm dam tha takin lo awm zel ro aw.